zirna huanga chuan government Reverend Thianga Primary School Bethlehem Vengthlang amuna kalchilin kan thlir hodon ani Headmaster le atho puite malakna in kumnga kalta changkhan he school Hmasawn nan hian na tho alo ni to a kumnga malama kha chuan naupangte tan lohna cha komlo tak bal le chop tak tia soi mai turania nu le pa te tan po mani tu le fa te ni tina han kal tir tlak na ani me ulawani Sikul building a fel failova side drain a tropa bolho chitin rengin an noa furniture poti tla ko meulo Sikul naupang hip turin rong noi ani ngai lo bawk chutiang sikula chuan Zirlai po an tlema sarkar po in he school hi alo khar lo chau to ani kumsang ni sompare tai ro chuan headmaster thar pi le ro cha mi PRC an neya ani hi Bethlehem veng mi ania neitu ni na thinlung puchungin na athoka school pon na satakin Hmasawn chung te chu voi ni a hian kan thlir hodon ani smart classroom ania ti chuan hei smart TV kan neya hemi mang hian naupangte hi zirtir an ni china achang chuan YouTube te po kan entira kan van nei le a kan school hi he smart TV kan nei na tan hian Hope Foundation New Delhi atungin an ni hi NGO an ni a chung chuan hemi TV hi minron pe ni hei hi computer siksha atanga kandon ni a computer siksha ti NGO thon ni a class 1 to 4 rina computer anzir na tura anon da ni a hei hi chu thil da ga apan theilawa computer zir na tur liaw liawa kandon ani tuna ka omna room hi KZ1 room ani a ti chuan smart TV manghian naupangte kan zirtira tin class wak te po kan te boka chuan heng kan TV kan smart TV te hi abom kan siam veka kan man lo chuan ti hian abom hi kan chin le mai china hi naupangte emaw han ti pal laka po he mi a chin kan siam hian aveng emaw heng kabot te kitchen te dokan le thutthleng te hi samakra atanga kan don ania achai me mahen kan don te tin toys chi sang sang te teaching aid te carpet te tleng hian samakra atangin kan donga chung te mang chuan KZ1 hi kan zirtira i toys khalni te kan siama heng te hi kan lo me wa department ten min ngai to awangin changtlung takin kan school hi kan oma thil takhi samakra atangin kan donga kan lo me ma
tuna hian hilai school naupang nu le parte school bang hak te an Hmasawn atlem kan han zot lok don ani kapi chi bai le chi bai le helai hian in tuna tu te ngin lo tir le I ka tu te tuna hianin ka tu te pathum man lot ani le engwanga lo tir ngin ni hilai school hi engwanga thlang ngin ni ti kha he sikul hi mo hilai veng a hi chuan tha hi kan tilu to ka naupang I naupang selen na tan hian kan doa I a tha kan ti an nong chang zir chho zel na tan po mo chu wanga lo tir chu kan ni e ole ani le sha cha kom ka ti chu helaya Zirtirtute emaw dan te khatyang hamin han soi sak lok ta che an Zirtirtute hian naupang an en kol thiama an in te I a eng kema hianin I an buai pui pe ka ti an in te tap ani chu khatiwa kha ka soi thiam chi alo ole kan lom lu tuk ole kan lo me tuna school naupang nu le pa te biang na hun han mang le lok don la ka pi chi bai le chi bai le hei if pa mi hilaya school naupang hi class eng zan nge ni le KG1 ani le helai school a if pa ida na chan hi enge niang helai school hi engwanga thlang nge ni an display te an zirna te a tha ka ti vek an miss te mem te ho hi biak te an nuama naupang te ne be ma naupang te an mangai be mani ani le ilu chwa tir vek ange menge an school hi emaw dan shim kha a u te pani po hi an zir chwa ka tun hi pakhat hi ke class 1 an mek bokamo ka fa te ta heng ka zir chwa tir vek don ani an thir om lo iti hle ni mo kan fak top thalit tok ole zon te min chan saka kan lo me ka po ka lo me ole hei school no pangan bang me ka nu le pa te biang na kan nei le lok don ani ka pi chi bai le hei ifa te em ni high school no pang te hi ni poleng za teng ni le hei tian KG1 an kaltan che a u hi tuna han la kalmek bokamo ani so ifa te zong chu heta hani lutir de vek me ni mo an lut vek ani le he ni china kan soita kan khanin mizo school government school kan tiang chu he tiang te hi no nu le patam tak chuan ani ai chin ni an fa te tan chu nang ni chuan he in fa te in lutir vek me lo mama helai school hi in than chan nge niang ama sabera chuan in head ber hinia adang te po hei an thavek ni chu ama hianin a theitawp hi chhuah hianin kemani pon kan du'a nge private te chu tupon an du thau ma selangin kemani a chuanin sarkar school hi aina pakhat ma kan nei lo chumi a chuanin ten kan fa te kan da vek mai an Zirtirtute emaw dan te sha da wacha kom ve an Zirtirtute hi mo an fel lutuk naupang an ti thiam bokamo an enkol thiam boka soisel lutur kan nei lo ani chuanin English medium school an ti te nen po iyai lawa chato ki ti ni mo yai lo reng a tha kan ti wangin tia fate ka da vek mai ole kan zona te min san sang kan lom lu tu ke kan lom me tuna kabulami hi pi ro chami headmistress government Reverend Thianga primary school Bethlehem Vengthlang ani a he school ta na thokni satak me ni ani hianin he school Hmasawn nan hian a thopui te nen ma an la an na thodan te chiang zo ka sha kan tum don ani PRC chi baile hey voina in school te karon tlo theia ataka ngi in school Hmasawn dan te karon huwa mu no ma ro pui kan tia zon te hanin zo tai la ma saberin he school ai thoma hian khoi school ati ngi lo tho to le amasa in voina kan school mun nge ya lokala kan Hmasawn dan te ron en tura in local hi lomom kan tia Zirtirtute te ai o in kan savai ai o in government Reverend Thianga primary school te chuan chi bai kan buk chewa lom thu in chunga kan soi ni ti chuan government Reverend Thianga primary school ka thoma hian Chamring primary school ate Bethlehem primary school chhuah te Vengthlang primary school le Darlong primary school ate kalo thok to ni ani chuan he school hi engti kumange izom sangni som pariat kuma khan ka zoma chuan helai school hi sang ka zakwa sum kwa patnia din chanania pikotin thangi electric veng ami in apasal pa Reverend Thianga sha dring nana a building hi an sak ani chuan a thok tu te ro hi chu government primary school shang ami te thok kan ni ani chuan
sang ni somparia ta izom ta a chung hun lai chon english school din munte le het mi school chanchin I sha ta ngang kham nan che ta che ka soi ta gang khan pikoti ni he school hi adin ania he school a hian ni som ni paruk thani sang ni somparia ta ka zuma ti chuan school te kan ena school chol chho ania school te mahan toy fai ngai lai te alo oma chung te chu kan thei pato pin kan han toy nu ma tin classroom chung te apon te a compound te che that ngai tak kha lo oma chung te chu wai me te le mi mal te lo nein ka then fai ti ra ti chuan ke ma hian ka thok bok ani he sikul I thawp phat atangin hnain thok char char ti kan lo sheta a chen khat ti angin I du chuan I thlir liam me theitawp he a school din mun cheto tak mai te pokha chumi chu he Thianga Hmasawn thei tur khan engin nge motivate che ti kha ti me angmo asap tum takin Thianga na tho tir tu che kha kan she cha kani Zirtirtute hi zon na tura ka second choice ania ka first choice chu nurse ania ma seng kan training a ti su ka nei wang khan kalam line kha ka kal thei lawa tin kanu le pa na du ber ania Zirtirtute hi ke ma hian nurse ka duwa ma se ka tho thei si lawa chuan kanu le pa na du ber Zirtirtute hian ka lo lut ta kum sang ka zakwa sung kwa pahni changin Zirtirtute hi kania ti chuan nuam ka ti a naupang chi sang pangpar moi tak ang hian ka te khin china naupangte hi chung kar om chu nuam ka ti a tin he school hi kan veng ani a mani venga kan thok dona toy nu kan zon na ani boka wangin toy nu ma kha chu kan thok du ani chuan ka ti nge tura ka ngaya chung te wang le pathianin tho thei na te min pe ka wangin tun hun hi ka thleng ani ani le I thaw ma khanin helai school te khan khar lo chu ni te pokhan kan sheta kha dik rengem sang ni som pasari a kha February ni in ka sha chung hun laia kan SDOs PC lal ngai zwal hian school atwa chu ta chuan school no pang hi pathum cha an lo oma he Thianga ni chuan Sikul hi difang mai anga yang ti te po visitors nota inspection nota asiaka chu tiang chuan no pang tlem te kha an lo omma tun ma chuan he school tha ani thin thawa maro chu Zirtirtute kan hanin thak china chung te wang po chuan ani ve mai theya tikhan no pang kha kan SDO wina tolai chuan no pang pathum chau an om ti nota azia tangkhan kasiani aro puile me diro school no pang pathum so oma changa to nang han thlen the ka chu a sha chak tam tak te poka nei ma se kha khala da chaputila thil dang hanin zot na saputila ani chuanin a helaya in han thoka chun le zana de po nai thok nin kan sha kha entinge nai thodan chuna eng tinge ti azan lama in thodan kha sha cha koma zinga hian dar nga ka tho china chu kan thodan tlang pu ne a ti chuan kan pa nen breakfast te kan han ke ani chu ana akalmia taxi khala zong ani kan pa hi ti chuan breakfast kan zo hi skula na thok turin ka kala kan na thok tu te lo thlen ma hian dar kar thum te ka lo thok man china ti chuan ka thiam bang ang te ka lo thoka an lo thlen nuwa na thok tu te an lo thlen nuwa kan tur te siamin skula tu tran chu ka mai china chu tiang ang chuan chun lama ni le ngin na kan thok china tin kanu le pa ti hian kan unau hi mi pa kan ni mo me chia kan ni mo mi patna me chen ma na ti hi an pal lo ani eng na po hi achul huna thok thei vek tur hian nu le pa ti hian min zirtera achul pon cement lam te po kan chok lop lopa tin
thing te po a chul chuan kan not mam me ka tiang khan cubic te po chul chuan kan pu me ya chung kan nu le patina min lo zirtirna a chu he school ka hian ka chor tangkai ta a ti chuan a chul ang kha ni lengin kan mystery le kan thok tu te kara khan kan lo thok ve chi na ni mani nang mai mani tang mai ni thok ani mo ni ani le hemi in thona school in thom chatna chungchanga khami na in kalpuina khani nang ma mi mal sum te po na sa tagi di seng ni in ka sha kha soi I shelem no cha mi shilla ro sha ta cha ko me nya ka don ti ka shat khan school in poisa anem ti te alo thok mek te kan zo ta ti chuan te ma zong kha an lo ne ya chung te chuan rong te kha kan han le ya ka so yang khan wai me kha apal zwal pui ti fai turin cheng sanga ka pe a ti chuan abal zwal pui an han thian ni a ti chuan aba ka chu mi mal mi sang som vel hi ka roi china ti chuan chung kwa in sum polsa te kan lo nei lo wang khan gp fan hi ka han pu ka chu ta chuan kan sgo khan kan phalak na te ka malak na te khashia in ka gp kha ma the yang ber kha petur khan min lo ti saka reina hian kha hun la ya kan sgo pc lal ngai zwal chunga po lom thu ka soya gp fan ma ta ka mu thein turin theitawp min chhuah pia chung te mang chuan he school chu kan thuam tha ani a apum puin noi khat le sing li vel bor kan seng ani ama ero chu heng kan han thuam tha a school kan luta kan director chu hun laia kan director pukelal thomoya te kan sdo te kan joint director ten lokala chuan I sen so zong I zia zong kha lo chut la ti in an lokala ti chuan football te po min ron pe boka ka sen so kha chu department in min rul le veka voina hian department chunga po lom thu kan sei nga la ni ni aro pui ko mai ma se nang ma khan chan han lam salo la chuan ti ro kha in mu kher lo mai theya mal som na tam tak I thlen ni ti te po kha han sei tel nga tai la ti chuanin nang man ma sa takin ngai thoka department lampang kon anon chan pui che ti kan lo she ta khotlang lampang the anin rolem khotlang hi ke ma tak khanin ka soyang khan me cheng sanga ka roi ti lo chu pun na chang po kha ka lo she chuang lawa na chul kha tam deu wang khan kan chung kwa aman manin min pui boka te patop khan kan lo thok ve mop ringota ama ero chu kan malak na te kha an sia a min put pui me ma khotang chuan ti chuan Vengthlang primary school welfare hemi school veng welfare hian oma chung ti chuan theitawpin achul angte min tho pui chin an chunga po veni a hian atharin lom tu kan sei le ani ti chuanin no pok admission chung changa in ti te ang endin ni school ka tikal in han thom thatop tuk meya no pang kha non admit khal mai om silo kha I chan lak dan te no pang admit tur zong in iwa kwala ni ti te pok kha kan ral khat sha ta ni kha chang le zokin mi shil la dro ya tikhan chuna ni lengin na kan thoka tlai lama nu le pa te an om to ang ti hun vela hian school atang hian ka chhuah ka naupang primary school kal rual nei te anin shanga ka kal kwal china ti chuan zandar kwadar som thleng hi ka kal kwal ani ti chuan kan school a lo lu ti ro u kan chang don ania kan tia ti khan I om chuan ma in so nang chu min tia ma seng school danga kan lo sum to sia school uniform le na kan nei lo ten tia ti khan school uniform le na in nei lo po in kalau tum sak vekang in ron kaltir phot chuan ka tia ti chuan ma ro chu kan an ron kaltir ngei don ni ti kha ala chiang chuang lo ani ke ma khan ka thei anga ka som kha ani meya ti chuan dar kwa dar som vel thleng te kan leng kwala kan leng zo hi dar som vela biagina ka kal china pathian ne na kan zirtirtur naupangte min peturin ka dila ti chuan kan han
ka khawngaiha dar som pakhat vela hian zambia ka ei china ti chuan school lu hun alo ni ta a school kan han lu ta pathianin ka dil na te mal min som saka chuwang chuan pathian mal som na dongin school naupang sang ni som pariat kuma chuan somruk pahnih lai mei zirtirtur pathianin min peta a kalom emaw ka chung te po an lom ani Zirlai Naupang pathuma janga somruk le ti han nei choi me chu ti ro ro pui dang tai he me ni chanin zirtirtu lama khan han lu tai la I zirtirtu te kha nang ma hlo ini roi ani ti te po ha kan lau sha eng za tin ni roi ti le kum tlon ni roi me em ni ti po kha ni shin la ya ka tho tir khan zirtirtu pahnih an lo oma headmaster kha pen sunawangin ti chuan ke manen khan pathum kan ni a zirna tha petol chuan zirtirtu kanin dai lo chuan ti ngai na om don lo ti kha ka hre chianga chuwang chuan zirtirtu kha pali karwai ta a pakhat sang ruk ka pe a ti chuan chung te nen chuan bul kan han chan chho ta ni ti chuan chung ang te chu kum tuanin ni mai lawin sang hi som pakwa sang hi som ni pakhat som ni pahnih thleng khan chu tiang chuan zirtirtute kha karwaya ti chuan kan department ten min du saka zirtirtute kha min ron pek belta a tin khanga ka chhor then khat te khan na te an han mu poka ti chuan zirtirtu min ron pek bel te nen chuan tuna hian zirtirtu pasari kan om ta ni o ti chuan khangun laia min bial tu MLA puar vanel ve na hian zirtirtu kalo roi puyang cheti in cheng sang ruk cheng seng ruk min pe a ta chuan chunga po chuan kalom le avina hian achunga lom thu kan sei non le ani chuanin naupang enrollment pundan chung chang kha chip char deuh hlekin han soi tai la in han thoka akum khatna a chuanin naupang somruk le ti in han enroll ta a akum le a engti nge in pun chhodan kha I chip char zok in soi la tero sang ni som paria ta khan zirlai somruk pahnih kan neya sang ni som pakwa a za som pali kan neya sang ni som ni a khan za som ni pasari kan nei le a sang ni som ni pakhata za som li pahnih kan neya sang ni som ni pahnih a khan za som nga paruk kan nei le a ti chuan sang ni som ni pathuma za som sari panga kan neya ti chuan tun session kal lai me ka hian zirlai zahni panga kan nei ta ni ani naupang zahni chuang tu na in lo nei to ta in zirna kalpui dan te poi sha te chak oma school chen khata chuanin hei mizo media ma te po anyang chu mo government school kan Thianga te KG1 te an han siama naupang hi anin beng lut buka maro chu anin lut tir le du lo anuai in lut tir le du lo ti te problem te om chine ni ta chuan nang man hi in zirna kalpui dan khamitlang pui khani shilla nya KG1 KG2 class 1 to 4 kha to na kan class nei mek te an ni a ti chuan ka tho pui te hi an tai ma ma zirna tui tak te an ni a an zon na hian an rin om boka chung ka tho pui te tai mak zar chu voini a hian kan skulin kan zo ania ti chuan KG1 a an kala KG2 a in son hi pahnih khat chu English medium ma in son an oma chumi ti lo chu in son chuak hi an om ngai lo atang pui tuin an kal som deuh vek chin tin mizo media makal lawin English medium in kan kaltira hemi a school compound ate English a tam thei ang bera tong turin kan ti atin conversation hi kan war em boka chung te awang te chu ani a tin ka soita kang khan ka tho pui te na an mani na arinom tak le tai matak tak te zar voini a hian he school hian a zowa tin kan tho ho na acha em boka chung te awang chuan voina hian no pang kan nga nin ka sia alo he menya KG1 in admit to te khatsu he ta top thing khan han lu che adu ama khami a khan alo mong ka dia chuanin in school aga ron thlen tir khan he a fai he me ne china no pang che vel kan han en po khanin
toilet an han en kol dana te mo kong khar te hi bang po hian yang chu a fai che me hemi fai na konga han in zirtir dan te po sha da cha kam he mai le fai na hi kan wanga kan zirtirna saboka tin zirtirtu hi akal masatur kan in choka ti chuan mani kal huna chuan darian le chan bia chuan ge chi kan hong nge ya tin kan siam tu te hi an tai mai mem boka an ni pe hi chu daria de min som ve la hian an thleng chin ti chuan a thleng ma sa piang hian kan phiat faya tu na pe chuan zirti tu ti hi zirna in ha sia an tia i kan is siam lam kan choka lam ho tu te hian an phiat fai de veka toilet te po an en kul de vek to ni tu na chuan chu tiang chuan kan zawai hian he school fai na atan hian kan thok hoa ma kan la kan thoka ti chuan naupangte po hian antibal ngai lo atira chuan classroom ma bol no bom kan da china ma seng classroom kan da kha thaloin kan sia a pomonin kan siam ta a po na sawn pencil an zoom na tur big dustbin kan da a tin bol no an pai na tur big dustbin kan da boka chu tiang chuan dustbin pathum kan da chunga te chuan an pai deuh vek classroom ate akota te bol no an pai ngai lo tin final le thiang lim na hi kan wara kan in zirtirna sa mem boka devotion hi kar khata voi thum kan nia jil voi ni kan nei boka chung anga te chuan kan thei patopin naupangte hi faina konga te kan zirtira heng Vengthlang kong kan hanti te kan school bulvel kong te po hi kan ti fai china ni zirtirtu changa asia thangin in tho ho na acha le ti ka kan sha a to bernan ti kan han zo tak lo che chang po kan hi nang man ve te le soi chai ti te i nei anga chung te po chu han sei la ama sabira chuan government primary school hi zirna Bihchianna ani a kan sarkar ti hian an ngai to athawa ma se tun ai na sa hian government primary school bi ka hi zirna Bihchianna ani awangin ngai poimo se ka duwa tin min ron ngai poimo sak the seng chuan primary school hian ma kan sawn phot chuan a chung lam middle school te high school ten ma an sawn vek tura kangaya tin kovel ram changkang zok te kan mu po in an in zirtir dan te kan thlir po in a foundation hi an ngai poi mo china ni zirna Bihchianna ani awangin primary school hi thuam that kan ngai ema tun din huna chuan building tam tak hi renovate ngai siam that ngai te tam tak a oma tin zirtirtu hi indai na mun kan nei manglawani thingtanga pe chuan patni chaute khang ten oma zirtirtu indai lo na huna chuan zirna tha hi apek thei lawani chung te awang chuan a building te min han thuam tha se zirtirtu te po class indai tal te min han pe se chuan tun ai hian primary school hian ma asawn anga kan zirna hian ma asawn nge yang ti hi karing tata tin kan soitel du chu primary school hi zirna hian chanem hi kan ngai me ma primary school zirtirtu te hian i kei mani lo hian ruai hi kan tamani voi khat engzat chiange kanin ruai kan ti a sub headquarter hi MPTA hian som pakwa kan neya chunga tang chuan mani lo a zirtirtu ruai school hi zirtirtu kan roi za ta hi zani som pakhatani chung ang te chu ani a sarkar kan lo peina chu kan sarkar hian min shat pui seng abul atanga kan chan that pot chuan Mizoram zirna hian ma asawn nge yang ti hi karing tlata primary hi min thuam chak turin wena hian kan nen tel bokani alo mom le me nuro pui takini ka sha zirtirtu le headmistress hun chang chang thaktar po chawna na satak ipek nge ka ringa he school ta na Hmasawn na sa le zwal thlen tu pon du sang ber kan hlan che ni khati zong khatun chim ze lu wanga hun ka ron man the ke chu ni